Roreltute bung riatna, Midian ho tih tlawm. Tin, Ephraim hote chuan a hnenah, Engti zia a, hetianga mi ti ngei ni a? Midian ho i beihnaah chuan min sawm ve lo, an ti a. An hau nasa hle mai a. Tin, ani chuan an hnenah, Nangni aiin enge ka tih u chuak bik le? Abiezer ho grep lawh ai hian Ephraim ho grep hmaih chhar hian a sa zawk lo vem ni? Pathianin Midian ho lal Oreba leh Zeba chu in kutah a rawn pe ta a ni. Tichuan nangni ai hian keiin enge ka lo tih u chuak theih bik ni? a ti a. Chutichuan chumi thu a han sawi chuan a chunga an thinrim chu a reh ta a. Tin, Gideona leh a hnena mi 300 awmte chuan Jordan lui chuan zuk thleng a, an kan a, chau chung chungin an um zel a. Tin, Sukot khua mite hnenah chuan, Heng ka hnung zuitute hi khawngaih takin chhang per pe teu khai. An chau tawh em mai a, Midian ho lal Zeba leh Zalmuna ka um a ni e, a ti a. Tin, Sukot khua milian hote chuan Zeba leh Zalmuna chu I kut a awm tawh ang reng a, chutia i sipai hote chhang kan han pe mai tur chu, an ti a. Tin, Gideona chuan, Aw le, Lalpan Zeba leh Zalmuna chu ka kuta mi pek hunah, thlaler hling leh hnim hling nei te chuan in taksa chu ka chhun thler diai duai ang maw le, a ti a. Tin, chuta tang chuan Penuel-ah a han kal a, an hnenah chutiang bawk chuan a han sawi leh a. Tin, Penuel khua mite chuan Sukot khua mite chhan ang bawkin an lo chhang ve a. Tin, Penuel khua mite hnenah chuan, Remna thu hawna ka lo kir leh hunah he kulh hi ka rawn ti chim ang mawle tiin a sawi bawk a. Tin, Zeba leh Zalmuna chu Karkawrah an awm a, an sipai hote khawchhak fate sipai ho thi bang zawng zawng 10,000 leh 5,000 lai te nen khandaih keng mi thiau nuai khat leh 20,000 an thi si a. Tin, Gideona chu Noba leh Jokbeha chhak lama puan ina cheng hote kawngah a han chho va. Sipai hote chu a han bei a. Sipai hote chu ral muang takin an lo awm si a. Tin, Zeba leh Zalmuna chu an tlan chhe ta a. Tin, ani chuan a um a, tichuan Midian ho lal pahnih, Zeba leh Zalmuna chu a man a, sipai ho zawng zawng te chu a tibuai ta nuai nuai a. Tin, Joasa fapa Gideona chu Heres chho atangin Indona ta chu a kir leh ta a. Tin, Sukot khaw tlangval pakhat hi a man a, thu te zawt a. Tichuan, Sukot khua mi lian te leh upa te hming chu a ziak sak vek a, 77 an ni a. Tin, Sukot khua mite hnenah chuan a han kal a, Zeba leh Zalmuna hi en teu le, He mite hi alawm, Zeba leh Zalmuna chu i kut a awm tawh reng ang a, chutia i mi chau te chhang kan han pek mai tur chu tia mi ti el vei kha, a ti a. Tichuan, chu mi khaw upa te chuan mana thlaler hling leh hnim hling nei te chuan Sukot mite chu a zirtir a. Tin, Penuel khawkulh chu a ti chim a, khua mite pawh chu a that a. Tichuan Zeba leh Zalmuna hnenah chuan, Tabor tlanga in mi tha te kha mi eng ang nge an nih? a ti a. Tin anni chuan nangmah ang bawk hian ni, Lal fapa anna an nei theuh mai an ti a. Tin ani chuan ka unau, ka nu fapa te nge an ni asin, Lalpa chu a nung ngei ang hian anni chu lo zuah ta niula chu ka that lo tur cheu a ti a. Tiin a fapa upa ber Zethera hnenah chuan, Khaile, nangin that rawh, a ti a. Nimahsela tlangval chuan a khandai a phawi lo, tlangval mai la ni avangin a hlau a ni. Tichuan Zeba leh Zalmuna chuan nangmah kha lo thawk la, min rawn bei ta che. Patling leh patling inbeih tur alawm, an ti a. Tiin Gideona chu a tho va, Zeba leh Zalmuna chu a that ta a. Tin an sanghawng sei nghawnga nghawng kawl te chu a la a. Chutichuan Israel mite chuan Gideona hnenah, Nangin kan chungah rorel tawh ang che. Nang lei fapa leh i fapa fapa te chen pawhin nangin Midian hote lakah hian min chhandam ta si a, an ti a. Tin Gideona'n an hnenah, Kei zawngin in chungah hian ro ka rel lo vang a, ka fapa lain in chungah ro a rel hek lo vang. Lalpan in chungah ro a rel zawk ang, a ti a. Tin, Gideon-a'n an hnenah thil pakhat erawh chu dil cheu ka duh a ni. Mitinin in ral lak bengbeh chu mi pet ta theuh che u, a ti a. Ismael ho an nih avangin rangkachak bengbeh an nei a ni. Tin, anni chuan kan pe mawlh ang che an ti a, chutichuan puan an phah a, mitinin an ralak bengbeh chuan theh chhuak ta theuh a. Tin, chung rangkachak bengbeh a dil te chu a rih lam rangkachak sekel 1170 a ni. Nghawngkawl te, bengbeh te, Midian lal te puan sen duk tiam lovin, an sanghawng sei te khai diat awrh pawh tel lovin, tin Gideona'n chung chuan ephod a siam a, a awmna Ofra khuaah a dah a. Chutah chuan chumi lakah chuan Israel ho zawng zawng chu an lo ui re zo ta a. Tichuan Gideona leh a chhungte tan pawh thang a lo ni ta mai a. Chutichuan Midian ho chu Israel thlahte hmaah chuan tihtlawmin an lo awm ta a. Tichuan an che chang ta lo va, tiin Gideona dam chhung chuan ram chu kum 40 chhung ral muangin a awm a. Gideona thih thu. Tin, Joasa fapa Zerubaala chu a in lamah a awm ta a, tin, Gideona chuan ama hrin ngei fapa 70 a nei a, nupui tam tak a nei a ni si a. Tin, Sekem khua a a hmeiin fapa hrinsak bawk a. A hmingah Abimeleka a sa a, Joasa fapa Gideona chu Tarkuna damin a thi a, tichuan Abizrit mi Ofra khuaa a pa Joasa thlanah an phum ta a. Tin, heti hi nia Gideona thih ve leh chuan Israela thlahte chuan lo hnung tawlh leh ta a. Baal te lakah a nui rei a, Baal Berith chu an pathianah an lo siam ta a. Tin, Israela thlahte chuan An vela hmelmate zawng zawng laka ta chhan chhuaktu Lalpa an Pathian chu an hre ta lo va. Zerubaala, Gideona chu Israel hote chunga theihtawpa that chhuah thintu chhungte chungah pawh chuan that an chhuah ve ta hek lo. Bungkuana, Abimeleka. Tin, Zerubaala fapa Abimeleka chu Sekem khuaa a nu nuṭate hnenah a kal a. A nu pa te chhungkua te zawng zawng te nen a bia a. Sekem khua mi zawng zawng te beng hriatah thu sawi ula, Zerubaal fa zawng zawng mi 70 ten inchunga ro an rel nge tha zawk in tih? Pakhatin inchungah ro a rel ti teh u khai. Tin kei pawh in thisen zawmpui ka ni tih hi hre reng bawk ang che u tiin a sawi a. Tin a nu nuṭa te chuan Sekem khua mi zawng zawng te beng hriatah chuan chunga thu zawng zawng chu an sawi a. Tichuan Abimeleka zui duhna rilru an lo pu ta a. Ani chu kan unau a nia lawm an ti ta si a. Tin Baal Berith in ata tangka 70 an pe a. Chu chuan Abimeleka'n Mi ho tak tak leh mi tawrawt pui pui te a ruai a, anni chuan amah chu an zui a. Tin Ofra khua a a pa inah a va kal a, Zerubaala fapa a unau 70 te chu lung pakhat chungah a that hlawm a. Zerubaala fapa naupang ber Jothama erawh chu a damah a tanga a lo biru hlauh a ni. Tin Sekem khua mi zawng zawng leh Beth Milo-a mi zawng zawng chu an pungkhawm a. Tichuan, Abimeleka chu Sekem khua lungphun bul Sasokiangah chuan lalah an siam ta a. Tin, chu chu Jotham an hrilh chuan Gezirim tlang chhipah a han ding a, aw ring takin a au a, an hnenah, Nangni Sekem khua mite u, ka thusawi hi ngaithla teh u. Tichuan, Pathian pawhin in thu a lo ngaithla ve dawn nia. Vawikhat chu thing hian lal atan hriak thih turin an va chhuak a. Olive thing hnenah hian nang kan lal ah awm ta che an ti a. Nimahsela Olive thing chuan an hnenah, Pathian leh mihring chawimawi phah nana an mi hmanna ber ka hriak hi chhuahsanin thing chungah lehlam lehlaman ka phe ka phe teh lul ang maw? a ti a. Tin thing te chuan theipui kung hnenah hian, Hawh teh nang kan lal ah awm ang che an va ti a. Nimahsela theipui kung chuan an hnenah, Ka thlumna leh ka rah tha tak hi chhuahsanin thing chungah lehlam lehlaman ka phe ka phe teh lul ang maw? a ti a. Tin thing te chuan grape hrui hnenah, Hawh teh nang kan lalah awm ang che an ti a. Tin grape hrui chuan an hnenah, Pathian leh mihring tilawm thintu ka wine hi chhuahsanin thing chungah lehlam lehlaman ka phe ka phe teh lul ang maw? a ti a. Chutichuan thing zawng zawng chuan hling hnenah, Haw teh nang kan lal a awm ang che an ti a. Tin hling chuan thing hnenah, In lal atana hriak mi thih tak zet in nih chuan ka hlimah hian lo bi ta che u. In nih loh erawh chuan hlingah chuan mei lo chhuakin. Lebanon tlanga sidar thingte chu kang zo vek rawh se, a ti a. Chutichuan Abimeleka in lal atan in lo siam ta hi ti tak zet leh fel taka ti in ni a. Zerubaala leh a chhungte chu tha taka in ti a, a phu ang zela chunga lo ti te in ni a. Ka pa hian ral a lo dosak cheu a, a lo thih phah ta hial a. Midian ho kut ata chu a lo chhan chhuak ta cheu a, vawiinah hian ka pa chhungte chungah chuan in lo hel a. A fapa te sawmsarih zet lung pakhat chungah in lo ti hlum a, in unaupa a nih avangin a bawihnu fapa Abimeleka hi Sekem khawmite lalah in lo siam ta si a. Vawiinah hian Zerubaala leh a chhungte chunga tih tak zet leh fel taka ti in nih phawt zawngin le. Abimeleka chungah hian lawm rawh u. Tin, ani pawh in chungah hian lawm rawh se. Chutiang a nih loh erawh chuan Abimeleka atang hian mei lo alh chhuak sela, Sekem khua mite leh Beth Milo mite chu kang zo vek rawh se. Tin, Sekem khua mite leh Beth Milo atangin mei lo alh chhuak sela, Abimeleka chu kang zo vek rawh se, a ti a. Chutichuan Jothama chu a tlan a, a tlan bo va. Beer-ah a tlan a, a unaupa Abimeleka a hlauh avangin chutah chuan a awm ta reng a. Tin, Abimeleka chu Israel ho chungah kum thum a lal a. Tin, Pathianin Abimeleka leh Sekem khua mite karah chuan rilru sual a awmtir a. Tichuan, Sekem khua mite chuan Abimeleka chungah ver vek takin an ti ta a. Chu chu Zerubaala fapa sawmsarih te chunga rawng taka an ti avanga an chunga phuba lakna a lo thlen theihna tur leh anmahni thattu an unaupa Abimeleka chungah leh a unaute that tura a kut lo ti chaktu Sekem hote chunga an thisen awm theihna turin a ni. Tin, Sekem khua mite chuan tlang chhipah te amah chang rutute an dah a. Chumi kawnga kal apiang te chuan lo suam thin a, chumi thu chu Abimeleka an hrilh a. Tin, Ebeda fapa Gaala unaute ho nen an lo thawk a, Sekem khuaah an lut a, tin, Sekem hote chuan an lo ringhlel lo va. Tin, lo lamah an va kal a, an grep huana mi an lo va, an chil a. An kut a, an Pathian inah an lut a, an eiin an in a. Abimeleka chu a an chhian loh a, tin, Ebeda fapa Gaala chuan, Tunge ni Abimeleka chu? Sekema pawh hi tunge maw ni a? Keinin rawng kan han bawl teh lul tur chu Zerubaala fa ni lawm ni? Zebula hi a upa ni lawm ni? Sekema pa Hamora hote rawng i bawl ang u hmiang. Engah nge ni rawng chu kan bawl ang? Heng ho hi ka thuin han awm teh sela chu aw. Abimeleka hi ka han ti tlawm der mai tur a ti a. Tin, Abimeleka hnenah i sipaite tipung la lo thawk rawh khai a ti a. Tin, chumi khaw roreltu Zebula chuan Ebeda fapa Gaala thusawi chu lo hriat chuan a thin a ur ta thut a. Tichuan fin ver vekin Abimeleka hnenah chuan, Ngai teh, Ebeda fapa Gaala leh a unaute ho Sekemah an lo kal a. Tin, ngai teh, i chunga helpui tumin khua mite an fuih pawr e. Chutichuan i hote nena zana zanin lo thawk ula, phulah lo chang rawh u. Tichuan heti hi anianga zingah ni chhuah ve leh tho la, khua chu rawn bei mai ang che. In ngai teh amah leh a hote chuan an rawn beih dawn ve leh che, remchang i tih dan angin an chungah lo ti mai ang che tia hrilh turin mite a tlan tir a. Chutichuan Abimeleka leh a hote zawng zawng chu a zan a zan chuan an tho va, Paulia insiamin Sekem khua chuan hual ta a. Tin, Ebeda fapa Gaala chu a va chhuak a, khawpui luhna kawngkaah chuan a va ding a. Abimeleka chu a hote nen chuan an chan rukna hmun ata chuan lo thawk ta a. Tin, Gaala'n mipuite a han hmuh chuan Zebula hnenah, Ngai teh, tlang chhip atangin mipuite an lo chhuk e, a ti a. Tin, Zebula chuan a hnenah, Tlang hlim saw mihring angin i hmu mai aniang, a ti a. Tin, Gaala chuan, En ta che mawle. Ram lai taka saw mipui an lo chhuk pawl khat phei chu Meonenim sasaw thing kawngah an lo kal saw a ti leh a. Tin, Zebula chuan a hnenah, Tunge maw Abimeleka? A rawng kan han bawl tura chu ni tia i sawina ka kha khawiah nge ni ta? Heng ho hi i mi hmuh si ta te ngei khan ni lawm ni? Va chhuak la, va bei mawlh rawh khai, a ti a. Tichuan Gaala chuan Sekem hote hma chu a va hruai a, Abimeleka chu a va bei ta a. Tin, Abimeleka chuan a lo um a, a tlan chhe ta a. Khawpui luhna kawngka thlengin mi tam tak hliamin an tlu phung mai a. Tin, Abimeleka chu Aruma khuaah chuan a awm ta a. Tichuan, Zebula chuan Gaala leh a unaute ho chu Sekem khua awm thei lo turin a hnut chhuak ta vek a. Tin, heti hi nia, a tukah chuan Sekem mipuite chu phulah an va kal chhuak a. Tin, Abimeleka an va hrilh a, tin, mipuite chu a hruai a, pawl thumah a siam a. Phulah chuan an chang a, tin a han hawi a, Ngai teh, mipuite chu khawpui a ta an lo chhuak a, tichuan anmahni chu a lo bei a, a lo that a. Tin, Abimeleka leh a pawl hote chuan an lo bawh a, khawpui luhna kawngka ah chuan an va ding a. Tin, pawl hnihte chuan phula awm ho zawng zawng chu an bawh chiam a, an that ta hlawm a. Tin, Abimeleka chuan khawpui chu chumi ni chuan nilengin a bei a. Tichuan khawpui chu a la a, a chhunga mite chu a that a. Khawpui chu a chhu chhe vek a, chiin a theh ta a. Tin, Sekem kula awm zawng zawngte chuan chumi thu chu an lo hria a. El-berit kulh bingah an lut ta vek a. Tin, Sekem kula mi zawng zawngte chu an awmkhawm vek tih Abimeleka an hrilh a. Tin, Abimeleka leh a hnena awm ho zawng zawngte chu Zalmon tlangah an chho va. Tin, Abimeleka chuan hreipui a keng a, thing zar a chek thla a, a pu ta a. Tin, a hote hnenah chuan, Ka tih dan in hmu a, ka ti ang hian nangni pawhin ti ve thuai thuai rawh u, a ti a. Tin, mi zawng zawngin thing zar chu an chek thla ve theuh a, Abimeleka chuan zui a, kulh bing velah chuan an dah zel a. Kulh bingah chuan an hal khum ta a. Chutichuan Sekem kula mi zawng zawngte pawh chuan thi a, mipa leh hmeichhe sangkhat lai an ni. Tichuan, Abimeleka chu Thebes khuaah kal a, Thebes khua chu a hal a, a la a. Amaherawhchu, chu khawpui chhungah chuan kulhpui a awm a, chutah chuan mipa leh hmeichhia zawng zawng leh khawpui chhunga mi zawng zawng chuan tlan lut a. An inkhar khum tlat a, kulh chungah chuan an awm khawm a. Tin, Abimeleka chu kulh lamah chuan a han kal a, a han bei a, hal tumin kulh kawngka bulah a kal a. Tin, hmeichhia tuin emaw buh rawt sawmna chung lam lung hi Abimeleka lu ah a zu thlak a, a lu ruh a keh a, tichuan a ralthuam kengtu tlangval chu a ko thuai a, a hnenah, I khan daih kha phawi la, mi han that teh khai. Tichuan miten hmeichhe tha ni mi tih loh nan a ti a. Tin a tlangval chuan a vit tlang ta zawk a, tichuan a thi ta a. Tin Israel hote chuan Abimeleka chu a thi tih an hriat ve leh mitin mahni in lamah an haw ta theuh a. Abimeleka'n a unaute sawmsarih a thah a, a pa chunga tihdan kawnga suahsualna kha Pathianin chutiang chuan a lo thungrul ta a ni. Tin Sekem khua mite suahsualna zawng zawng kha Pathianin a rawn thungrul ve ta bawk a, tin Zerubaala fapa Jothama anchhia kha an chungah chuan a lo tla ta a ni. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.